hian zan dar 11 leh minute 36 a ni a, Lunglei mipui ten halmawi leh halpuah sorkar ina hal a khap na dan hi an zawm tha nge zawm tha lo tih te kan enfiah dawn a ni. Tawk Puak tan nghal e. Tunah khan. Kan hmuang khuan khawpui a lang run mai a, spot pakhatah te hian kan kal a, kan awmna hmun atang hian kan thli thlai anga mipuiin dan kan zawm tha nge zawm tha lo. Sorkar hi a thil khapah hian a hlawhtling nge a hlawhchham tih kan en anga chuan a rem a remchan dan a zirin kan ngaihdan kan zep tel pah bawk dawn a. Amaherawh chu kan awmna spot ah hian mi hrang hrang kan awm ve bawk avangin tawng te, au ri te leh halpuah hal ri te a in chhawk pawlh nawk dawn a ni. Awle, kan channel thlirtu zawng zawng te in zavai in chibai vek ule. Vawiin hi kan hriat theuh angin kum 2022 a ni hnuhnung ber December ni 31 a ni a. Tunah hian zanlai dar 11 leh minute 50 a ni a. Hei spot pakhatah tunah hian kan kal a. Lunglei khawthlir remna deuh a ni a, tin kan awmna hmun hi halmawi leh halpuah chi hrang hrang an hal thinna hmun a ni a, chutah chuan hei tuna camera nen kan inchhawp mek a, kan han tihna chhan pawh hi engtin nge Lunglei mipui te hianin kum hlui kan thlah a, kum thar lo thleng tur hi kan hmuah thin tih te han tarlan kan duh a, chumi piah lamah chuan hei sorkarin Christmas leh kum thar vuak vetah halpuah leh halmawi a khap a, sorkar ina khauh taka a lek kawh a zuar leh a hralh tur te a tawlh ru te pawh mi eng emaw zat an man hi mipui lamin kan zawm nge zawm lo tih te hriat kan duh a, hei sorkar ina khap nain tuna kan han hmuh chinah chuan zanlai dar 12 hma pawh hian a puak nasa tawh viau a, zan dar riat vel atang khan a puak tan tawh a, tunah hian zan dar 11 leh minute 51 a ni a, chhum lo chat loin a puak a, amaherawh chu a puak ropui ang chi te, a puak darh nasa ang chi tak tak kha chu hmuh tur a la awm lo a, zan dar 12 hnaih deuhah hmuh tur a awm kan ring a, chutih rual erawh chuan sorkar lam hian heti khawpa a khap chung hian eng emaw zat a man chung hian tlem te chauh a man tih hi a chiang em em a, a chhan chu tuna kan hmuh chin leh kan han hmuh loh chinah pawh hianin hmun tin atangin thil eng. Halmawi ang chi kan hmu a, tin thil puak ri chhum lo chat lo a hriat tur a awm reng bawk a ni. Tin hei report kan han siam a, thla kan han lak ah hian keimahni chauh kan awm lo a, kan bul vel, kan chheh vel ah hian mi eng emaw zat halmawi leh halpuah hal tur te, kum hlui thlah tur te an awm bawk avangin tawng dang lo awm te, thawm dang lo awm te a awm dawn a, chu chu kan inhriat thiam a ngai dawn a. Tunah hian kan han sawi ang khan zanlai dar 12 a la rik loh deuh avangin a la puak nep deuh a, chuti chung chuan a ri tuk tuk tawh a, mut duh deuh tan pawh harh loh theih lohna tur khawp thawm hi hriat tur a awm reng a, hei kan bul lawkah hian zai play an awm a, lungleng fal deuh te pawh an ni ang. Tichuan heng te ho nen hian kum hlui kum 2022 December ni 31 hi kan thlah ho dawn a ni. Hei a lang chiah loh lai kan chheh velah hian mi an kal dul dul mai a, kan spot hi a rem viau a, chuti rual erawh chuanin lehlamah mi hlim taka an awm laia report lo siam a, camera te nena lo inchhawp rup pawh a nuam bik chuang lo a, mi hlimna kan tih khaw baw sak ang tih te pawh a hlauhawm tho a, chuti rual erawh chuan mipui te hi kan fel ang reng viau mai a, hetiang ni khua thla kan han lak ve te program kan han siam ni te hianin. Ngawi reng si hian mi an tawiawm tha viau thin a ni. Hei kan han hmuh pawh hian Lunglei khawpui a lang kim lo a, tin thing a lo thang ve deuh bawk nen thing zar thenkhatin a hliah bawk a. Amaherawhchu tuna kan han focus lai hi Chanmari leh Venglai hmun thenkhat te electric veng, farm veng tih bawr vel kum danga an hal nasat thinna niin kan hria. Nikum khan Covid boruak a la reh lo deuh nen khan an hal lutuk lo a, amaherawh chu chuti chung chuan zan laiah chuan mut ngaihna a awm chuang lo a ni. Mi tam takin midnight service an nei thin a, zan dar 11 velah program an tan a, tichuan zan lai dar 12 velah program hi a tawp thin a, biakin atanga rawn chhuak te hi. Halmawi leh halpuah hal en tur hianin an ding khawm thup thin a, a chang chuan an awmna bul ngeiah te pawh halpuah ring tak taka a puah thin avangin an program te pawh hi a chang chuan a flop lek lek chang a awm thin a. A chhan chu midnight service hi zanlai tak takah mi thenkhatin an nei a, chutiang hunah chuan halmawi leh halpuah kan hal nasat thin avangin inkhawm boruak a tih sukuk lek lek chang te pawh hi a awm thin a ni. Hei kan hmuh ang hian khu khu lunglei khawpui a ni a, kan han focus thin khu khu a khat tawkin eng leh halmawi kan tih ang chi khu a pui khawp mai tuna mi pawh kha zanlai dar 12 a la ri lo deuh hlek a, ka sana hi India ram pumina kan rin chu ni lo mahsela dik thawkhat turah ka ngai a, tunah hian zan dar 11 leh minute 55 a ni tawh a, kan hnung lam te kan ding lam kan vei lam ah te pawh hian a khat tawkin a puak a eng chhuai chhuai a, nakinah kan chheh velah pawh hianin hal turu deuh deuh an rawn awm dawnin kan hria hei an tintuah nasa viau mai a, amaherawhchu sorkar ina a khap a nih avang khan keimahni kan lo promote emaw ah a ropui e chuti kha tih tia kan lo fak mawi kha thil rem pawh a ni chiah lo a chuvang chuan a ni ang ang hian kan rawn cover dawn a ni hei sorkarin dan tha tak tak a siam thin a ah dan tha hi kan ngah khawp a Mizoramah hian amaherawh chu a ken kawh lamah hian kan chak lo tlang niin kan hria a chuvang tak chuanin tuna halpuah leh halmawi khap chungchangah pawh hian ngaihdan a phir si nasa thei em em mai a a chhan a chhan berah chuanin vai kan tih mai te an kutpui Diwali velah halpuah leh halmawi hal khap a ni zuang si lo a Kristian te kutpui ber Christmas leh kum thar kum thar chhe kum hlui thla zanah khap a ni lo i thi sin a kan rorel dan hi a rual khai lo a ni tih ngaihdan a awm thin a chu chu sorkar thuneitute hnenah pawh hian press conference ah te pawh kan zawt tawh a amaherawhchu chu anni min chhanna ah chuanin Diwali chheh vel te vai puja kan tih ah chuan a haltu te hi tlem te an ni a ngaihmawh tham a ni lo a amaherawhchu a Mizo nawlpuina kan hal chuanin a nghawng hi a na em em a damlo tan te tin damlo mai ni lo ran te dam tha ngei ngei tan pawh harsatna thlen thei khawp a nasa a ni a tin sum leh pai zan khat thil thu ah nuai fe a kal ral a chung chuan kan economy thleng hian a nghawng a kan kohhran thawhlawm ip thleng hian a nghawng thei a ni kan hunpui hman dan hi a fuh lo tih ngaihdan a awm a tin kan Kristianna nen pawh a inmil lo Bible ah kum thar lawm nan hal pawh hal rawh u tih emaw lal thar chibai buk nan hal mawi lo hal rawh u lo hal zir rawh u tih a awm lo tih ngaihdan a awm a chumi nih avang chuanin a khap an han khap chhanah pawh hian Diwali vel a khap lo a Christmas vel an khap chhanah chuan a nghawng nasa lutuk tur an khap a ni ber a amaherawhchu khap a nasat ang heh hu chuanin dan lek kawh lamah kan chak chuang lo a mi thenkhat phei chuan Mizoram pawh ni lo Khapistan a ni an ti a a a nih theihna lai pawh a awm a saw a chian em em na chu khawpui chhung chu han en la a eng chhuai chhuai reng a halmawi leh halpuah kan khap mek lai hianin saw khap sen loh man sen loh a eng chhuai chhuai a chuvang chuan mi tam tak rilruah hetianga hlawhtling vak lo a khap a mi thenkhat a zuar te a lo hralh chhawng tu te mana an thlalak social media vela tar lan chhuai chhuai ai chuanin mumal takin a halna tur sorkar hian ruahman sela a haltu te pawn sum te pawh chawi sela sorkar tan pawh revenue an a ni zawk anga damdawi in atanga hla deuh tin vantlang chenna hmun residential area pawn lam deuhah te hian mumal deuhin langsar chiah a halna tur hi siam law law ila a fuh zawk anga tih ngaihdan te a awm a nakinah hun a lo kal zel anga mi thlir zau zawk te a ngaihna hre zawk te an rawn chhuak zel anga thil tha zawk te pawh a rawn chhuah kan beisei a ni so kan han han en lawk ila a eng chhuai chhuai a a puak dum dum a kil tin kil tang atangin eng a rawn chhuak a pui tak a ni. Aw tunah hian zanlai dar 11 leh min 58 a nia kan sana hian mi thenkhat sana hi chuanin zan dar 12 a ri tawh ni te pawhin a lang a hei kil tinah a puak a a enin a eng chhuai chhuai tawh mai a ni. Zanlai tak tak a ni a, kum thar kan chuang kai dawn a, a hei a rikin kan ri rum rum a, nu nau pawm te, nau pawm chiah lo thalai te, thalai lo te, a hal kher lo pawh mi hal mawi leh hal puah hal thawm ngaithla tur pawn mi tam tak kan chhuak khawm a, hei kan awmna spot hi sawi te pawh rem chiah lo anga chhan chu kum dang zelah awm kan khap ang tih te pawh a lo awm a, chuvang chuan. Kan tar lang lo anga mi kan tam viau ni hei kan khat hnur a kan bul lawk ami te pawh hian nakinah chuan an hal turah kan ngai a ni chaw kan hmuh ang sawn tuma tak tak hian dan an zawm lo chuan kan hria a tunah hian kan sana ah zanlai dar 12 a la ri lo deuh a minute hnih tling lo deuh a lo awm a hei kan chheh velah pawh hianin a hal tur an intin tuah ve mek bawk a a puak dawn nge a eng chhuai dawn tih kan la hre bik lo a amaherawh chu kan hmuh chinah chuan zan dar 11 leh minute 45 bawr vel atang chuan ani hian a ni chhuai tawh mai a ni. Tah hian in tah lang a maw? In thal dawn ah min hrilh dawn ni aw. Aw. An thal dawn che. Ruat dik. An thal dawn a maw lo focus rawh aw. Aw aw naupang ho khan an hal dawn a maw. Aw. Aw hei kan chheh velah pawh hianin hei tuna kan hmuh ang hian a puak a a hre lo tan chu khawpui hi indona mualah a chang ta emaw ni aw tih tih tur khawp hian a ropui a hei kan thlang lamah pawh khuan an hal dawn a a tute nge pawh kan hre chuang lo tu fate nge pawh kan hre lo a amaherawh chu sorkarin a dan a zam zawm thei chiah lo tute kan ehe ka phu zawk alawm le. E naupang te puitling te khuan huai pawh khuan an hal dawn ka hria khu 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 khuan khuan an hal te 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 nó dil mấy tiền nó dil mấy tiền nó dil mấy tiền nó ta rem ta ma ka ti lai hian an hal dawn a tu te nge a hal tu tur chu kan hre chiah lo a khu a lai takah khuanin aw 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 khu khu puak 25 an ding ka hria vawi 25 puak thei chi a ni a aw an hal dawn a ni e hei a puia panga lian a te changha duo a tlung a tlung a tlung e aw e a tlung e aw tih thawm te awm a eng ang chiah in nge puah dawn kan hre lo ni khu aw khu a tin tuah chhung a rei hle mai a khu khu chu a pui dawn a niang. Ava pui chiah chiah ve e e khai e khai a ke fast lai tur ber pawh hriat tawh lo lawm le a puiin a puak ṭep ṭep mai e e e puak 25 an tih kha a ni a tuna mi hi a puah dan pawh satliah lo khawp mai e a puah chhung pawh a rei e aw a rikin a ri ṭek ṭek mai a ni. Aw kan chhiar khanin dan te hi chu tha deuh deuh a awm a a mar chu a zawm hi a harsa thin a a lek kawh tute lampang atang pawh hianin mumal taka han zawm te hi a harsa em em thin a ni. Ta kan han hmuh ang khan puak 25 a nia tuna mi kha a puah a puah chhung pawh a rei a rei rem rem viau mai. A thawm dang dang te awm thin a. Aw heti lai hian hal puah an hal dawn a. Hei tu fate nge pawh kan hre chiah lo a. An hal hmiah hmiah dawn a ni ti lai hianin a piah deuhah khan pai ruam a hei min hal per ang e. Nupui fanau nei kan nia min ti khaw bawk palh ang tih te pawh a hlauh ang. A puak a puak chi te a puak lo chi te. Lighter chu A pawnah chuan a lighter. Aw hei hal tam lutuk a kan bul lawk lawk ah pawh hianin a puak a a thawk chuai chuai reng a a eng ber nge focus tur tih pawh hriat a har deuh hlek a tin kan han nichina kan han sawi ang khan heti lai hmunah hian mi hrang hrang pungkhawm kan nih avangin a tute aw ka nge ngaihthlak tur ve pawh kan hre lo a a eng chin maw khu chu hal mawi dik tak a ni. Keimah kan puak tel ang tih te pawh lo awm a lem reh kan bul hnaiah a thlang lam pah aw a thlang lam ami khu chu bawm pawh a ni ve thung a e a piah lama puak ve leh thung a aw hei hmun tinah hian E kan buai lamah chuan a chhuak lo ta. E hei kan bul lawk lawk ah pawh hian a puak reng a chhum lo. Thlang lamah pawh hianin induhsakna a Ai tur an inpe a nih te pawn kan hria, a pui dawn chauh a ni aw. E khawi nghal ang. Hei chu hal mawi a ni maw ve thung a, aw kan tla ang tih te pawh lo awm a nih hi. Lo au teh lo au teh. An keini kan vah em em a an chak zel vel mai mai a ni. E khu chu hal mawi a ni maw? Kan kal ten khap ang tih kha a hlauhawm deuh a, hei a hal zual pui kha a reh thawkhat tawhin kan hria lunglei khawpuiah pawh amaherawhchu hmun tinah a puak a, tunah hian zanlai dar 12 leh minute 11 a ni tawh a, kum 20 23 kan chuang kai tawh a nih chu. Hei tute nge tih tih pawh kan hre lo a kawngpuiah chuan an hal dawn niin kan hria tute nge pawh hriat chuang lo a ni tiraw hei saw ti lamah sawn thla a chhuak a a aiah sawn pawh an hal eng vel hi a lang thei bawk a ni. Kal phawt ila kan hal ang an ti mai thei. Min rawn keng alawm le. A pui a. A thlang lamah khuan an ti ve bawk a ni. Zen rim hi a ni aw. Mi thenkhatin hal pawh lo em em lai thenin an lo kah ka lang vel mai maw a thenin an ken puak thei a hei kan bul lawkah pawh hian a puak nasa kan han sawi ang khanin mi hrang hrang awmkhawm kan nih vang khanin Eng ang chiah nge eng ang chiah nge puah dan tur tih bawk ang e. Tah ang hian hal dawn tih pawh hi a lo a chuan kan ri chho biai biai kha nia. Hei hun a liam deuh tawh. Tunah hian zanlai dar 12 leh minute 13 a ni a. A hal a hal runpui kha chu tlemin a han deuh a, amaherawh chu ral atanga han en hian an an la hal nasa hle tih hriat a sawi a kei chu a hal mawi te a puak sen deuh te a puak hring deuh te a la dang chhuai chhuai reng a ni hmun tin hmun tang atangin a chhuak a a chuan hnuai deuh te ah chung sang deuh atang te chung leng leh hnuai leng te pawn an hal vek niin a lang a ni zaninah hianin hei kan awmna chheh vel pawh hian kan ding vei kan sir chhak thlang lamah hian mi hrang hrang an pung khawm a kan han hmuh ang khan machine a puak kan han hmuh ang khan a tam zawk hi chu hal puah hal tura chhuak chiah pawh an ni lo a mi thil hal en tura chhuak an ni a mi khati zat chhuak zingah kha chuanin a lo nei tam tawk te a puak ring chi thei te an awm a a reh deuh kan chet thlang lamah pawh khan hun a puak tha viau chuan mai a hei mi hrang hrang kan ni a naupang kum tling lo kan tih ang chi kum thum mi te tin nausen pua te patling te upa te rawngbawltu tih te kan ni nawk hlawm a tual upa lah bo chuang lo tiang mi hrang hrang kum hlui thlain kan pung khawm a nichina kan han sawi ang khanin Hei kum hlui thlah chungchangah hianin sorkarin ruahmanna a siam thin a, halpuah leh halmawi a khap tawp mai a. Amaherawhchu chu mipuiin chu chu kan zawm tak tak thei si lo a, kan hal tho tho a. Tah tun hma te chuan kan hriang a, sangkhat zakua sawmpua bawr chhoah chuan khap a nih hma khanin kawngpui zawng zawngah hian zing kan han chhoh chuan halzin leh halpuah halna hnu hma bawm kan tih ang Bawm kan tih ang chi halna hnu hma te kha zing karah a khat tunah a ruh a ruh tham zet hi a awm thin a, ama ruh khat a nih hnuah chuan khatiang kha a awm ta lo a. Chutih rual erawh chuan hei rei a khat hna kalpui a nih hnuah pawh hianin a hlawhtling tak tak chuang lo a. Chumi ni vang chuan sorkar tan pawh khat hlawhtlin thei loh khat reng ai chuanin engtinge ruahmanna tha zawk mipuite tana zawm nuam zawk kan siam ang tih te ngaihtuah a tul ta viauin kan hria. A chhan berah chuan dan kan han zam chhan te pawh hi mipuite kan khawsak tana nun nuam zawk kan neih theih nana tih a ni a. Amaherawhchu he khamna danina mipui min tihhlawm zawk a, nun nuam kan nei lo a nih chuan kan dan te hi a tha lo a, thlak a ngai tawh a, mipui tana tha zawk tura kan her danglam a ngai tihna te pawh a ni ang. Chuti rual erawh chuan sorkarin a han khap ngau ngau hi chu kan sawisel lem lo a, a kenkawh dan hnah duh thu a sam lo a, kan hal lo thei chuang lo a, tin khap pawhin a hlawhtling tak tak ngai chuang lo a, a hun a thlen chuan a tute nge a khap tu tih hriat loh khawi hmunah nge an khap pawh tih hriat loh khawpa zawm loh a nih thin avang leh eng emaw zat an man chung pawha an man lo emaw tih mai tura a hal thawm leh an hal lai ngei mita kan hmuh thin avang hianin tlemin kan dan te pawh hi han tih danglam a mipui tana tha thei tura kan siam rem te a tul em tih kan rilru a awm a. Chumi tihfiah nan chuan zaninah hianin an hal thinna hmun ngeiah tin an hal lai an en thinna hmun ngeiah kan han kal a, a hmuhnawm leh khatiang ngau ngau ang zawng kha chuan inbeisei pawh kan pha lo mai thei a, amaherawhchu. Mipuite tana thil tha, sorkar pawhina ruahmanna tha zawk a siam thiam theih nan tiin a eng emaw hlawkna a awm theih nan tiin tunah hian kan han feh chhuak a ni a. Tunah hian zanlai dar 12 leh minute 17 a ni tawh a. Lunglei khawpui chhungah chuan khu kan han hmuh ang khuanin a tlek chhuai chhuai a, van lamah a invawrh chho a, a chang leh a parh a, a chang leh a hring a, a chang leh a sen a, a darh zau deuh te tin a thawk nep deuh te a awm a, a puak phei chu a chawl lo hrim hrim a ni, khung te sep sep kan han hmuh te pawh khu mi hal mawi hal a ni a, eng emaw zat an man chung pawh khan kha kha chu a ve chauh a ni a, a mi tam tak an han lungawi loh nasa pawh check gate tam tak paltlang kuvarah ro dan lo a tawlh kan man theih lai kan man theih loh laiin halpui erawh kan man thei hle si a, eiru te court in thiam lo a chantir te ngei pawh an thlalak social media leh chanchinbu leh news ah te ngei pawh tarlan mumal a awm loh laiin hetiang halpuah tawlh tih vel te mi in a lut ru tih te mi petrol rutu tih leh Eng emaw thil te nau lo tawlh ang chi te pawh chiang deuh deuhin ruk ru te misual tih huangah kan thlalak nen kan tar lang a, chuti rual erawh chuanin khang ei ho te kha chu a lehlamah awlsam deuhin an inbel leh a, an thubuai te pawh kha a zu zui mai thin a, kan ram rorel dan hi a rual khai lo a, chuvangin halpuah te pawh hi halmawi nen khap lo law law ila. Ram dangah te pawh awmze nei zawkin ropui takin kum thar hmuah nan, kum hlui thlah nan halpuah leh halmawi ang chi te an hal a, awmze nei hian ruahmanna i siam tel tur an ti a, chumi pu chuan keini pawh hian report kan han siam a, a chutiang chuan ni se kan ti lem lo. Kan han sawi tawh ang khan kum sangkhat zakua sawm kaw bawr chhoah kan khawpui dung zawng zawng kawngpui dung thleng hianin halpuah leh halmawi hnuhmain zingah a khat vek thin a, kum thar tukah hi chuan a ruh a ruh tham a awm thin a, kha pahnih hnuah erawh khatiang kha hmuh tur a awm lo a, chuti rual erawh chuan a hlawhtling chuang lo a ni. Kan han hmuh ang hianin sorkarin dan khauh tak a zam a, kan kenkawh thei chuang lo, kan kenkawh theih loh dan zam a hman reng hi enge a sawtna tih te pawh mipui rilruah a rawn piang a, chu chu a tak ngeiin hian kan rawn tarlang a, evidence tha tak pawh a ni awm e. Tuna kan rilru a awm ta ber chu hetia kan khap zel a, khap pawp ai chuanin sorkar hian mumal tawka a halna hmun rua hman a, chutah chuan a hal duh ten an hal a, vantlang tana pawi lo tur a ri leh a khu ang chi hrim hrim pawh lung lama harsatna tawk te, thawk lama harsatna tawk te pawhin a an tawrh loh tur zawngin engtin emaw ruahmanna siam te hi a tha lo maw? A ngaihna hre zawk kan ram hruaitu te leh chinchang hre deuh te pawhin rawtna mumal zawk an siam thei lo maw tiin tunah hian kan rawn tarlang a ni. Hei a la puak nasa hle a, kan bul hnaia an thil hal lai en tur leh thil hal tura rawn chhuak te kha chu an kiam tawh a. Chu tunah hianin zanlai dar 12 leh minute 20 a ni tawh a, kan han sawi ang khan zan dar riat vel atang Lungleiah hian halpuah an hal tan tawh a, a hal mawi tak hi chu an hal han deuh a. A vanglai tak tak kha chu zan dar 11 leh minute 15 atang khan a intan a, tichuan zan dar 12 leh minute 10 thleng khanin a vanglai chu a tawng a ni. Saw kan han hmuh ang sawn a khawpui chhung lampang chu a ri khi a la ri ṭek ṭek mai a, ram buai laia in do te pawh kan ang lek lek a ni. Saw khawpui a eng suai a, zan dangah chuan zanlai dar 12 velah hianin P&E department lampang hianin current hi an off a an ti thim thin a, zanin kha chu an off pawh kan hrelo nge kan buai lutuk a, an hal eng khan thim min hriat tir lo te pawh kan hrelo deuh zawk a, kan han hmuh ang sawn hei darkar khat chuang lai chu a mi nawlpuiin an hal ta, a hal vang lai tak tak erawh kha chu zan dar 11 leh minute 45 atang khan a intan a, tunah hian a vang lai a pel tawh a, a vang lai a pel tawh chung pawh hian a la nasa viau a, darkar chanve vel hi chu chhum lo chat lovin kan hal a, mi tam takin a an kan chhan kan economy a ti chhe thei. Vawi khat hal a cheng sing chuang te a then chu sang nga ang chi te pawh kha awiawm em em a an ti a, china kan thlang mai a an hal an hal ropui deuh te pawh kha kan han hmu ang a kha kha. puak 25 an ti mai a, kan hrethiam chiah lo a, a puah dan kha. Kha kha maximum retail price ah chuan a bawm kan han en khan cheng 3000 leh zakawman a ni a, kha kha tum khat halah khan a lehlamah chuan a ral ve tho a ni. Kha kha cheng 3000 zakua khan thil tangkai lo lei dawn ta ila chhung khat tan a tangkai em em dawn a. Chuti rual erawh chuan kum puiling leta kan nghah he hun pui lo thleng kum kum thar kan hmuahna kum hlui kan thlahna mipa fawma miin Lungthluk taka a hal thei a nih chuan a tan khan a hlu em em a, a kha lo khap ngawt pawh kha a fuh ber chuang lo a. Chumi a nih avang chuan mumal zawka a hal dan tur, a halna hmun tur ruahman a tha viau awm e. Hei tunah hian zan dar 12 leh a chanve a hnai ta kan thleng lek lek a. Mahse a la chawl chuang lo reng reng a, hal mawi runpui kha a tawp tawh nain hal puah nei ho an che ve. An che tan tak tak emaw tih tuna kan bulah pawh hianin beng khawrh tak tak hian a khat tawk hian a la rawn ri reng tho a ni. Chuan tunah hian zan dar 11 leh minute 23 a ni tawh a, Lunglei khawpui chhungah ngei pawh hal mawi sang tak tak a rawn thlawk a khat tawkin kan hmu a, khawpui a eng uar a, saw tuna kan hmuh te pawh saw hal mawi a ni a, a tawp lam a thleng tawh a, amaherawhchu. Zanin angah hi chuan mipui an meng rei a, mi tam zawk an tlai var a ti tawp mai ang, chuvangin a reh tak tak lo a ni. Saw dar 11 leh minute 45 vel tanga hal runpui an neih tan a, dar 12 leh minute 15 thleng a runpui tak tak hal mawi nena khami a puak dur durin a, a han awh kha chuan chhum lo chat loin darkar chanve hi chu a mi nawlpuiin kan hal tihna a ni te pawn a rinawm a. Kan hma lam chiah kan focus a, kan hnung lam te, kan sir vel pawh hian a puak a, hei inkhap chi pawh a ni lo a, tin keimahniin a han khap pawh kha thil mawi a nih lohna chen a awm a, mi hlim tur te, mi intih eng thawl tur te kan lo khap ringawt ve thei ta keini thupetu leh thuneitu pawh ni si lo khan chuvang chuan kan inkhap lem lo a, kan bu lawk lawk ah te pawh an hal a, kan thlang maiah te pawh. Khu. A puah vang lai a thleng emawni? A puah vang lai a thleng emawni aw tih turin Lunglei khawpui chhung pawh chu a rikin a ri chur chur thei a, tunah hian dar 12 leh minute 25 a ni tawh a, ka rin ai deuhin an hal rei a ni. A dar ang zawngin a sana ang zawngin engtia rei nge a hal runpui hi kan lo chik ngai chiah lo a, a dar khat dawn te pawh a ni ang kan ti mai thin a, marawh chu a khaw pumpui a tia mipui sing ruk chuang an han rik tak dur dur ah chuan rinaiin kan hal hun chhung pawh hi a lo rei viau a, a sum ang zawngin lo chhut ta ila kan hal puah leh hal mawi hal zawng zawng te hi a mak a mak a tam chu a ni ngeiin a rinawm a, chutih rual erawh chuan sum hlutna kan teh dan te pawh hi a inang lo a, thil hlutna kan teh dan te pawh a inang lo a, a chhan chu kan thil ngaihhlut zawng a inan loh vang a nia. Kan thil ngaihhlut zawng tak kumhlui thla zana hal mawi leh hal puah hal nana kan lo khawl tang tang a, kan duh hun taka kan hal thei a nih chuan thil hlu lutuk a ni ve tho mai a, kha kha a aia hlu kha vawikhat pian ve manah a awm chuang lo. Chuvangin awmzia berah chuan mi inho lam takin sum a khawh kalin hre mah ila, a ngaihhlut zawng ber a tihhlawhtlinna a leina a nih chuan kha a sum khawk leh a thawhchhuah kha a inhen a, a hlu em em tho a ni. Mi thenkhatin a ho lam a kan ngaih te pawh hi thenkhat tan chuan a ho lam chuang lo a. Chumi vang tak chuan sorkarin a hal mawi te, hal puah a khap te hi kan beisei angin a hlawhtling tak tak chuang si lo a. Chuvangin mumal zawkin a hal dan tur te, a halna hmun tur te, a khapna dan te pawh hi siam a tha lo maw tih kan rilruah a awm a. A chhan chu mi thenkhat a tuartu, a victim kan tih te tan chuan a na em em a. An thlalak nen chanchinbuah te social media nen kan tarlang a, kan hmu vek a. Ah a police te lampang pawh han dem tur a ni lo a, sorkarin a order a chhuah avanga a ti hlawhtlingtu a kut ke atang an ni a. Mipui lamah erawh chuan kan hmu thin anga social media a bik takin Facebook vela comment ah pawh halpuah hal leh a khap hi kan support lutuk lem lo a, tin mi an han man a, an han tarlang te pawh hi mipui hianin a thlawp zawng leh a tan zawngin comment kan pe ngai lem lo a ni tih kan hriat a hun tawh viauin kan hria. Chutih rual erawh chuan tawng pawng hal te mi dinhmun, mi hriselna. Tikhawlo thei khawp te, kan ranvulh te dinhmun tikhawlo khawp te, kan economy ina a chhiat phah rawih khawp a, han tih pawh a hal a, thawk leh khat a kan sum harsa taka kan thawh chu han tih ral te kha thil uiawm tak a ni a. Chuvang chuan eng hi nge hlu a, eng hi nge ngaihhlut tur ni a, tin engtin nge hunpui kan dawnsawn anga, engtin nge hunpui hi kan thlah liam anga, kumhlui hi engtin nge kan han bai bai anga, kumthar hi engtin nge kan lo welcome ang tih te pawh rilru thar nen, ngaihtuahna thar nen sorkar lam pawh hian ruahmanna siam sela tin a ngaihna hria te pawn dan siama kengkawhtute pawh thurawn pe thiam ila a tha awm e. Insawisel ngau ngau te, indeuhsawh ngau ngau te hianin thil tha a hring lo a, sorkar hi mipui siam a ni a, sorkar chu mipuite ta a ni a, kan thattlanna turin dan siam a ni a, chumi chu mipui vantlang a min nawlpui tena kan zawm tlana kan that theih na turin siam ila her danglam a tul a nih pawn i her danglam ang u tih rilru puiin zaninah hian report kan rawn siam a ni a, duhthusam lo tam tak a awm mai thei a, tin kalsawn zung zung theih pawh a ni lo a, tin an hal thawm a la theh tak tak chuang lo a, hei kan chhe velah pawh hian a khan tawkin an la hal reng a, a tawp thleng a han cover theih pawh a ni lo a, chuvang chuan eng pawh ni sela tawk lo chungin zanin atan chuan kan duh tawk phawt mai dawn a mi ang tiraw? Hei a kan crew lam te pawh an zawm viau a, tunah hian zan dar 12 leh minute 28 a ni tawh a, report kan rawn tarlang a, ih kan theih ang aiin kan han ti a, hei thenkhat kum hlui thlah hla sangawng ngawng feel nasa em em te pawh an awm a, a mi nawlpui heti laia mi thil hal en te erawh kha chu an kiang a, a khat tawkin thil hal mawi te pawh a awm a. Engpawh ni sela, kan thuken, kan thulaimu tuna report kan rawn siam chhan kha mipuite a lo thlirtu, kan sorkar lama a fawng vuantute ngei pawhin min lo hriat sak sela, kan sawisel a ni lo a, kan thahnem ngaihna avangin Mizoram nuam mipuite zalen taka an khawsak a, lungmuang taka an awm theihna siam tura ngaihdan siam saktu a nih theihna beiseiin report kan rawn siam a. Tun tum atan chuan duh tawk phawt ila hei kum 2023 January ni khat kan chuang kai ta a, kan programme lo ngaithla a, kan report min lo thlir chak tu zawng zawng te a kumin hi in tan kum tha ni sela Pathianin malsawmna tam leh zualin vur che u sela tiin duhsakna kan hlan cheu a, chutianga duhsakna hlan chung cheu chuanin tuna kan report hi chu kan khar phawt mai ang kan lawm e.